biel ba ni thei se la pasal nei ka va hun ve to ta ke mamo ve to tak chu kani so ba so ava che lo ve hilaya mi bo khan astar veren tenia o Intivezia, Intivezia, Intivezia. Kabial panit hey se la tuano. Hey, hey, hey. Min du le tak tak chuang lovang a chuang. Intivezia min du tak tak ngai lo kei ve hian pu ve tak tak ka lo nei lo Intivezia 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 một ngày ta câu ai phong phong cha run mun na leng dun thei la ka tuat ngo ta Intivezia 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 chuan mo mi pa ni to pho chuan kamu mel cha vek to lang valan ni phei chuan mo ka bem mayang